henu hi na pasal chu athil rap thlak tak ati ani ole henu hi ming chu ai mi ania kum som pasari mi lek kan ta ki cheng ani ai mi hian sum hi angai na em kar tharte intra tak tak tele du hun hun chol man thei de chu chak zong tak ania sum hi adu em tok mai ni ma se thil man to du ve ti lo chuan a house lo le maya an veng restaurant pakhat ngak tu ve mai ania a ozong hi ati theilo na sa ani bial pa house le om thei de chu azong top maya achak zong le du zong te leisaka ti sak te tu tur azong top mai ni kumsa kha zakwa somre parokalo her chuan ami du zong tak mai mi pa chu atong ta aming chu bob ania bob hi kumsum ni pathuma upa ania chimni ti failam thok company nei tu alo ni mai ba ka business rang som ni ane ni aum je chu bob hi house ve le ti na nia fu cher te ai mi hian bob hi adora alo chula tangin alo thin lai hala chutiang bokin bob po hian alo mutai ngal le ani dule duin tong ta churi ri lovin kumsa kha zakwa sum ko ai nei ta ani bob sum do na pot luang chho pur khop maya company danga nei belzela an sum lak lu lo pung zo zelin du lei theidin huna an loading te der maya kar tam tak an nei ba ka private long te thlo theina te an nei zela an num chu nom le ani ai mi po alo suang to thin na ma chona cheng veng to ni mel ma se hlim viau tong chuti na ga lain alo du to lo che maya sum chu anei ba ga du belzela ti chuan ngai to na thalo tak mai anei ji ta ni apasal hena tang chon sum tam tak nei sak adu tatlat maya makte chutiarim chang zong tareng reng chon rem chang ma thei ta apasal bo phi mi tai malu tung mai ania na to hi nu ma ti hle ni ome ma se ani ne mem chu chele bil ne une local tam thile tuk chu ania ti chuna nu pui ai mi chu ti da ngai tu pui ve turin ati ta ani tun mai nei mi hian business administration lamalo zir silve to wangin chu company ya chuan na nu pui chu ani na sang tak a chel tir ta sum chewel chu alo en kol don ani chu tak chu ai mi chuan rem changa mangin company local bill rang pek tu te chu company ta na petamai lo chuan ama kaw na alo thun mi mai ni abil pe na tur lekha IRS lama kal turo mang taka je te chu alo thun tak ngai haulova ama kaw lama alo gorom chuan adu tok viu mai ni azong chang chho te zela thlatam maliam nu chuan poisa lo chebrel po chuan dollar noi khat atling te der maya chung te chu bopa company in bill alo pek tu tling khom pelova lo khol tak zel kha an nilom ani IRS sian ti thin dan chuan min bilemo chemo apek thalo chuan lekha an thon mai thina ma se chung lekha bopa ne nan thon zo zai chuan bob athleng phangai ho lo maya apasalin lo mu mai nei mi chuan lo thugur zel alo ni anu dewa pei chuan PO box arokin nei ta chuta chuan IRS lamina an lekha thon chu bopan na mu lo nan lo divert da zelani chu mai ba ka bopan call adun thele tur po lo thlakin ama numberin athak ta mak maya bob chuan call po dong don to lo ti na ani chu chia po chu apelo char mai don ti na ni chutiang te noi chuni ma se in lian tak mai khesalang mai design hi an salu maya chuta chuan party lian tham tak te chu an host vel thin ani kumaliam nu po chuan bopa company che te chu ala pek sak ta chung lova chuta je chuan IRS lam chuan bopa chu a in nge ya tlo chu an tum ta ani chuti za lekha an pe chung po chi ala pe du lo chu vakom chen an tum ta ma se an fakalan tum chuan bob chu ina lo om lova ai mi ro chu alom ani IRS lam chuan ai mi ne na chuan bopa company chuan chia pek lo rei to thule sum tam tak abat to thuan rila bob chuan ching fel vat lo chuan jail hiala tan thei tur thu an ril bok ani ma se chung thuan thri chuan ai mi chuan mak anti der kwal vela apasala lo ril khian vat tur thu te asoi te luam ani ma se ril chu khoila ma ati dan ngai na la ti chara bob chuan chung thil thleng chu ala khelo na sa don hle ani anila kalchil me wan thil nu po om ji ani taklo chuan IRS lam chuan bob chu biak ngei tumin an call ta ma se anu pui ai mi chuan phone alo la apasal chu phone pe ang dewin lem an changkwal vela apasal o ang te chuan a o te chu an di thum der vela ma se IRS lam chuan chu ti mai ti chu an du ho lo maya bob ange biak thei dan kong an dap ta ani
baka Amy ko sagdan vel chuan an rin hlel na ati tam tual Amy nena chuan atuka aninan kal tur thule koi suru ta papa chu mai chana an mu ngai thu an han thil chuan Amy chu atal boi tan ta a chu tiang me wan ti ta ka chuan Amy chuan a pasal biak thei dan tur chu ngai to pui a in tiama ma seril ru tak ani der silo asum point million khat le point sari lai alo tling to a heng zong hi bopan an thiat chuan alo bum dan revek dona in then hial po adu don ti aringa ani zong chan baka afa te po achan aring talo hiala ma se chuan nuam tak mai chu chan tum lo beu hle a pasal chu muthil laia ka hlum atum ta anin chu ruk roi na so bangalang thei turin ati thok nuenga chu mai baka bob beram to lo chuan IRS lampoin an bek boi ring to lo ni chutia achavel lai chu an fatena an lo mu adu lova zanri an eina muthil na dam doi apol sa veka du to ka ache line an lo mu hil bor to don ani ti chuan an pa fa ho muthil kim chu hak ta fan maya an mu hil kim ta mo tia silai chu lain an room lam chu apan phei ta thama apasal chu dim na telmi alowin akap dot mai le wan doi thak takin bob chuan anu chan pa ta ani chu vele anin chu misualin an rok anga lang thei turin a potnok ta nui maya hetia che drama chokol vel lai hian chuata silai mu rok pali lo om po chu mo in washing machine chunga thukru tangot maya adu to kan chet vel nu chuan 911 chu ha khol ta a police an lo thlente chuan alo trap nap vel thiam hle police in investigation an hantan chu makti deuh an neya chu rok awanga tual thana thleng chu an han chik newa engkim mai chu ni deuh thlap lu tukhian an ria ti nok chop a ngan tiru hle rok ke niak tak nial po forensic lam chuan an mulova ti chuan silai mu ruak chu washing machine a chuan an wachar chhok le tabok ani heng zong nuwa po hian Amy chuan rin hlel kai lovin a filim thela ma se IRS ho an lo langa bopathi tuan han hriat vele chuan an rin hlel na ha zolin thil fel zan lo om ti an ringa ti chuan chu case 32 police officer nena chuan bob chuan chia pek lo hnem to thule ama biak tuma voitam tak an bein lama bopalem chang an pui Amy in ro biak thute an rila chuan police te chu chuilama apui te ema an lo rin hlel Amy chu bopa company sumbong tu ani ti an chok le ta zela ti chuan tek zong lo chebril tu chu an pui Amy chu ni tian thachok ta ani ti chuan le Amy chu police an manta a hei hi Amy thalak chu ani ti chuan to pa chuan a thiam lo zia pomta a kumsom ni ai tlem lo zel tang turin chung thurel ani ta ani